Awle, video kan en hmain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla phawt ang u. Korin thawnkhat bung sawmparuk chang sawmpathum inveng ula rinna ah chuan ding nghet ula intihuai ula chak takin awm rawh u. Let's go! Awle, insavai che bai leh vek ule. Vawiina kan ek phei a, kan nuihpui leh uar uar tur chu a vawi hnihna atan hei han en ila a bial inkhawmpui report nuihzat thlak tih a ni a. Hei a hmuh nawm dawnin ka hria a chuvang chuan ka rawn dah chhuak leh dawn a, kan nui ho leh uar uar dawn nia tih kha kan sawi leh duh a ni. Tichuanin hemi hi. Eng pawl nge tih ka hre miah lo a mahse kan nui pheiin kan en ho leh mai mai dawn a ni tih kha kan sawi leh dawn a ni chu. Awle tunah kan ngaithlain kan en phei leh tawng let's go! A tlin lohna ni riat kan tih ve chu Kohhran leh Kohhran lo inawm pawlhna awm lo, member boral awm lo, mitthi pahnih awm. Helai ah hian awmzia chu boral hi chu kan lo em a, mitthi chu kan lo vak lo a ni. Vanram kal dawn kan chang viau sia maw? Kha chhung thawh chhuah zawng zawng hi chei nih duh leh a ni. An va thawk chhuak tlem awm ve le. Kan branch in mawng neih zat hi a mawng pawp nen pathum a ni. Indah lo nen tam khawp mai. Ngai khawp a ni. Kan zah hian ka ngaihtuah hian ka mittui tla a ni. Amah pawh nui tawp tawh mai. In kohhranah hian in mi hi awm em tih hi awm lo. In deuh deuh awm em? Pakhat kha in deuh deuh awm a, pathum regular a ni. An ni lo chu an biakin chu a va a report pek tlak loh awm ve aw in deuh deuh pakhat likur likur a in pathum an awm te kha te aw a nuihzat thlak hle mai. Aw kan en phei leh phawt ang. A zo der mai a, ha ka nuih zat thlak khawp mai kan nui kan la nui kan la nui mai tih tih bawi hian awle ah vawiina kan video neih chu ka ti zawng kha ni sela tichuanin ih min lo like sak leh ula min lo share sak leh ula min lo comment sak ve leh dawn nia tih kha ah kan lo chah ve leh hram hram cheu a nih chu awle in vaiin chaw ei tui a mang tha leh vek awle.